Awle hei tun tum video ah hianin traffic police thawk tha zet mai hi a awm a, two wheeler khalh chuan in hrethiam ang a, keini pawh khalh ve thin tho kan nia, hetiang ah hian ninawm deuh thin a chu midang ngai chang lek lova motor bulah kan lo ding tawh a hetah two wheeler junction bik ang ah ti mai ang aw, junction hran pah chu awm lo mahse kan follow bik thin a nih kha, khami kan ding tawh chung min rawn leh pel emaw a thenkhat erawh chu khami two wheeler junction bik ah pawh ding peih chuang lo. A kal chhuak rem chang chang a kawi tawn reng hi an awm bawk a, heng hi ninawm em em mai a, traffic police te hianin an en an en liam thei zawk hi ka ti a, heti lamah hi chuan kan traffic police te pawhin fak awm khawp mai a, en liam tam tak hi an nei dawn a ni, a tam zawk fe hian en liam ang tih hi a chiang reng mai a, chutah chuan hei traffic police thawk tha zet mai hi awm a, hei hi han en lawk teh ang. Khilai hmeichhe pakhat khi let tir leh tawp mai a chhan chu enge kan tih chuanin a signal pawh ngai chang lem lo a khi lo en ula heta tang hian a rawn lang ta a ni khi. Hetan hetan ding ta maw mouse hi kan hmu thei nge maw ka hre lo a. Heta tang hian rawn ding ta a, bus stand atang khian a rawn kual thla ta a ni. Tichuan midang pawh khi khian lo ding lawk sa thup ta a nih chu a bulah khian. Chuan a signal khi a en miah lo va, tikhian khi midang ding karah khian a tlan chhuak ta tawp ta. Koh let loh chi ni lo khi tiang khi a buaithlak midang tan a hlauhawm maw? Va in line ve rawh te. Tuna a dinna ho awmna khian lo ding vek tawh a khiti khian kal tlang ringawt a ni chu maw. Tunah pawh khian khi han en ila heti lai hi traffic police ding lampanga khi full face helmet khum an awm tawh a a sirah khian khi an lo inhnawh leh hram khi maw khitiang khi ahh motor khalh tan chuan an inawm bawk a two wheeler khalh tu te hi manners ang zawngah chuanin ke pali nei khalh chi te hi kan tluk lo deuh hlek a. Chutih rual erawh chuan a mak deuh mai chu two wheeler khalh leh four wheeler khalh te pawh hi kan inkhalh tawn vek tho a, a mak lutuk kan motor khalh a zir hianin kan driving manner zia lo danglam duh khawp mai. Motor khalh a two wheeler ngaih theih loh em em khan an ngaih theih loh ang chiah khan two wheeler an khalh hianin an lo awm ve leh thin tho bawk a. Chutiang te chu nia hei he traffic police hi ti tha khawp mai en zel ang aw. Tichuan hei bawngkawn a kal thin chuan inhreng an tur tlang atanga a rawn chhuk thla hi traffic in an signal pawh a ni chuang si lo hei tilai rawn ding ringawt hian awm thin bawk a nih chu hei tunah pawh kawr pawl ha leh hei pakhat in rawn ding thla ringawt mai a hetiang hi a buai thlak traffic police te hian zaidam zawk ka ti a he traffic police ang thak thak hi ni thei sela chu duhawm ngawt ang a amaherawhchu chutih rual chuanin nakinah video tawpah ka rawn sawi ang a hetiang tih te hi ah sawi neuh neuh hi tam ve thin a ni aw video tawpah ka rawn sawi ang. Khi khi eng ti ti tia rawn chhuak ngawt nge ni en chiang chin lawk ang aw video frame ah hian a lang hman em aw. Video frame ah hian a lang lo tlat mai a. Umm heti laia helmet khum maw umm Aerox khalh te hi ni ta nih chu mahse hemi kual dan taka hi in ngaihdan lo sawi ve tawh la keimah tak hi chuan rules a bawh pelh na awm ang hi ka hre lo tlat hei hi chu a chhan chu hemi Zemabawk lampang pan phei AMC lampang pan phei hi a hawng tawh ta tin lo dip dal tu pakhat mah an awm lo bawk a an kal theih lai na nana chuan helai U-turn hi phal a ni bawk sia khi lai tak hi chu ka hrethiam chiah lo le. Mahse ham ding a kimi a strict na hrim hrim khi chu tha tho mai. Khi tah hian a kual thla hei frame a lang aw frame a lang pha chiah chiah. Amaherawh chu khi khi traffic police khi a dem awm loh na chhan chu a hnung lampang kha a ni tlat mai a, a va hmu lo a ni a rawn kalna lampang kha aw. Tuna mi taka kha chu keimah chuan ka hrethiam lo le. Rules anga kal dawn anih chuan khi a chhuah vek tho sia phal awm tak chu a ni a chhan chu nihna takah chuan tilai ahh two wheeler pahnih lo ding te hian an ti lang a dai dang na ang deuh hian a rawn ti lang ta a ni hemi te pahnih hi nihna takah chuan Heta chhaka lo han ding lawk tur kha a ni a, an ding lawk a nih chuan hemi junction a phei hi a free vek a kawng kha heti lampang hemi tata awmna lampang hi a a block hrih bawk ta a rawn kual dan taka kha chu a dik tho in ka hria khami kha chu maw heti lai two wheeler pahnih ding hianin a ti block a ti lang block ka ti mai. Umm khiti zawng khi video chu ni mai ta a tawi a amaherawh chu a lang chinah ringawt pawh khanin mi hauh a nei ta a ni a bula lo ding pahnih te pawh hau ta a thawk tha ka ti a hetiang thak thak hi ni vek se kan ti em ti lo em tih hi kan ngaihdan comment section ah te khan lo sawi ta ila a chhan chu Kan Mizo society ah hian thil mak ve deuh ka tih thin chu mi in dik taka thil an tih dawn chuan society hian an tla tum lo zel in ka hria. Mipui lawm an hlawh lo thin. Dik taka an tih chuan sual ni te an hlawh ta. Traffic police chungchang chauh ka sawi na ni lo ni aw hetah politician te pawh an awm ta ni. Dik takin khauh takin engkim hi rules ang thlap in tiin tha takin ro rawn rel ta ang ni se leh rawn practice ta se kha dan a kha. Kha pa kha fel kan tih ngem. Nge kha pa kha sual kan ti viau zawk ang. Chu chu lo inngaihtuah ve ta ula. Mi reng rengin an duty tha taka an hlen hianin a chang chuanin sual ni an hlawh phah thin ni ten ka hria a. Eng pawh ni se chu chu inngaihdan dan ni ta sela. Kan video mlo thlir sak avangin kan lawm a. Like leh subscribe kha mi lo hmehsak leh theih chuan ka lawm ngawt ang.